Sing hlei keimi choldanga bunglina ziak tu Jacob tual lot lal ina chongliana chuan lu han dilin chongliana hian paite tong athiam hle ani lal chuan lu turin atia chongliana mel a han mu chiang zat chu aphuna sa hle chongliana jok chuan thil om zia chu fia fai taka soin lalpo chuan chongliana chu amel renga ma pasal thading hi a hlawwang ni hau lovin makati ani khumi tanu fa po chu in chunga chuan lut zuin lal chuan khumi an mule chu a hlim hle ti po a hriat thei mai khumi po chu ti tho choldanga le zalnga mate ero lal in an lut ve talovani lal chuan tlang au ko thuain khumi te in sak ngal turani thu atlang au tira olen lai ti taka tlangwal te po chu khochunga chuan kim hle in reilova ramlama an liam ta duaka khumi te in tur chu an buai pui ngalani an kholuna hi hoimual ania an lal hi tlai sun ani nge tlai sun hian nu pui nei to ma sela apa thi nu hian anu pui hi then le tamai bokin fan nei lovani tlai sun chuan khumi chu a buai pui na sa hle a ama tak po chu tlangwal te zinga chuan telve zelin ni hni tha zet in saknan an manga an pe fel ta thuai bok choldanga te po chu an telve ta zela choldanga ero paite tong chu a bolo na tok vel athiam ta de mai asia ta thei hil ve to lova chu chuan a pui thui hle ni nula te chuan choldanga chu mit mei an muol lova adu zonga mulo ni mo atu ama chu hundang angin a khosak pui du lem lo thung zalnga ma makti deuh chuan thiana tuntrum chu engi hria ni mo nula lam hi ingai saklo ri wa hrian na kanei atia choldanga chuan thiana nula lam hi ngai venin ngai sak hle mai la buaina thleng thei tur anga chuan ingai ven tur ani lo paite nula awanga mitui sen hi katum lova khuarea buaina min thlen thei tur ani don chuan chulame in ro chu kadu lovani atia zalnga ma po chuan choldanga chu makati hle ain sum theina chu makati ani chongliana te po chu ni som zet an cham khomuan hnuwa kirle tur chuan anin ruwa manta ko chua chuan dingwang wangin choldanga le zalnga mate ero engkim hreto an ni angin hunan pe a an lo vakal masani chongliana chuan hlim takin hun mang tong che inin nei hun tur po inti fel ta boka engtika emo chuan kan la in tong le ma na le atia khumi chuan uchong kemin tong hi poitiem ti na zota chongliana chunui sukin khumi nangnen kan hun man dun to te kha katan chuan a tok viu mai ka hring nuna ilo lang ve hi kalomani itel lo chuan khang hun te kha engtin nge ka man ralta kang ti hi ka helo ramlama hun ka mang tambera ilo lan sina ero nun phung omzia ka hriat thiam phani hanti in khumi chuan abor som lai mi tenan mu sit lai po ama ading thin chongliana chu ahan mel wanga thina tur thu po ni sela tlan chengai lo pasal tha huai sen atana ding reng thin chu chiang zo ka han thlek wangin amita tang chuan mit tu ya luang chuak ta hiala chongliana chuan e khai khatin mit tui an ti tlamai mai ngai lo nangnen chuan khuanu ruat kan ni lova ingai mayang ti in hlim mel apu ram rama pasal tha huai sen tan po athil ton chu anamai lo e maya adem om hran love chongliana bok chuan kan kal photange tunchina chuan mi mu sit in tok to lovanga muang le a lengin I hmangai nen damlai par tlan tun turin du sakna ka hlana che atia hoikir to lovin chulai mun chu achua santa ani khumi po chuan chongliana chumel zui trokin atir kha chuan khochunga intaluna atan pasal tha han ngai zon kha thahle in a hria tin mi zom ni ve theina hun tha kha ani ve pakhata mangai na tel lovin angai zong ve ta khania tuna ero he pasal tha
hong eng kima amma ruai thin tu hi amma ngai ta em ni ti ta chu ngai tu in tlai sun chu amit thla alo lang chun zom zata han khai khinin pasal tha jok chu abu karit tatlat mai ti thero nei lo chonglian na teliam tur chu thlir zui trokin chonglian na ero a hoi kir to lo choldang ate pani chuan apia dewa lo ngakin choldang a chuan pasal tha tuna hian phei cham mutala engei di lang ti in aril ru hre chak ti hriat takina zota chonglian a chuan ka hrelo le muta ila manta bokila ka hrelo le ti in angoi wanga muang cha nga kalbek bekin chonglian a bok chuan manta ila chuan hei hi kadilang khoi khua emo lalfapa ni ve ila khumi thinlung hi nei ve thei turin ka bei ve nge in karing atia choldang a chuan meichian tamalom lo ti ve bok ma sela chonglian a chuan ani khachu pakhat chi he khovela hian a omani lo ti mai in soi mai tur an hrelo chonglian a bok chuan thian teu tuna chuan in kholami pan to te angu kanu le ka farnu te kha kapi le pu te kholama lo va pem turin ka hril to kan tlangwal then khat kamirin zual tak tak ten kan kholama anda to nge in karing anni chungai tu om anni don lo ti ka hria tuna chuan kaba karul let ve a hunta ati tamai choldang a chuan khaile minzui va zeli tumem ni hanti deu thorin chonglian a chuan kan zinga hian ka upa bera chuti rualin ka te ber thung ni ma sela upa ber kani angin ka thu in hial theilovang tun china chuan in kalna chu ka kalna ani anga in buaina eng kima katel ve zel toang atia choldang a chuan buaina kan nei hleinem kan mamo chun kan hril the thei tho che sin atia chonglian a chuan thiana soi chua chu hre hle maila zanthum zat chu kamang lama mi pakhat ka mu thina ani chuan nang ni hi khoi ki pa po zui tur cheuin min ti ani nang ni hian ka puina in lama mo don ti asoi ani atia choldang a po chuan apa thu hril thin chu amit thla a lo langin eng po ni sela hring hlei kan pan mai don nia hanti vele in lalfapa ani thu hi asoi lang lo vani hring hlei lampan chuan an kalta zela ni hni zet an khomuan le hnu in an tumram po chu an luta lalin lam chu pan zel in chonglian a chuan thiana in khua chu an soi ang tak alo ni hi le alian hle mai atia zalnga ma chuan zalen le thamuang taka kan le na mun hi alian emo anuam beralo ni si hi lo ti ve bokin lal in chu an lut don ta chonglian a chuan in lal hi eng ang mi ze pu nge ni ti na zota choldang a chuan mithin chetak mai mole lalnu ero afel hle thung atia chonglian a chuan chu reom na chini don lo ti na em ni atia choldang a chuan ka hrelo le pasal thai ni lal pakhat wang mai in min kalsan itum le si don em ni atia chonglian a po chu nui sukin lal te hian zom em ani hring hleilal hi an soi ka hre to thina lal chak le thil ti thei tak ni in chak poi ho po khian an hlau hle an ti ka hre to thina ni atia choldang a chuan lu han dilin tlang au chuan aron bi zuaya nuizui hakin lut tur chuan aron ti ve boka khon bol ta chuan an lal fapa te lo kir chu an lo mel ron thap hloma choldang a chuan hring hleilal dam reng ro se ikhua hian zan hni khadria min phal sakula kaduni hela pasal tha huai sen lu sei tlang tin thang chuak chongliana zamuang pasal tha kan ron hruaya ani hian kan pasal tha kulunga chu male mala in be aduni ati tamai sang chila chuan a fapa mi zia a hre chianga lo nui mai in thatak hian chu zamuang pasal tha chuan ka pasal tha chu a chou iti na em ni atia chongliana chuan choldang a chu mel zavin thiana eng thil ngei ti me khi atia choldang a chuan min ring ro hanti deuh supin chonglian a po chuan a ring ve mai boka
chuti lai mek chuan kulunga chulal ina aron lut vele chia boka han en thuak point pasal tha ani tia hriat hlia an thu soi khalo hre pha in choldanga hnena atu chu momin lo chowa ke hi hring hlei pasal tha kulunga chu kani e a han tia rang chila nuya roza deu khon bol te po chuan thil kal vel dan chu lo hre thiam thuain an lo nui deuh tut bok kulunga chuan chongliana chu achuk bi ngura chongliana ero amit menga zam na reng mu tura omlo kulunga chu mit khaplek lo hian lo mellet ve bokin reilova ero kulunga chu anui chuak ta hoka rang chila hnena lalpa ani hi kamidu zong takani athi ta thlota rang chila po chuan chongliana chu chik takalo en ve bokin pasal tha huai sen tok takani ngei don ti a hre thiam mai rang chila chuan pasal tha I huai sen hle mai idin mek na hi hring hleilal inani ti I hriatero atia chongliana chuan hrielal pa zamuang pasal tha kanie chongliana kania ka thian tela ka hian ba kania karul zo ma zong chu an hnung hi zui katumani atia rang chila chuan kalai nau pang panhi kol rong zet te khaim ni soi ti na zot le chongliana thung chuan lalpa anni hi ka hriat to a chuan mi huai sen ber an nia sin atia rang chila chuan taya thil khandan kim chang han soi thuai te atita choldanga po chuan thatakin an hun ton tak te chu a hril zunga kulunga chuan chongliana chu din chilin chonga mo huna om chuan nun chan tlema zong kanzir don nia mamo dewi nei tlatin ka hria atita chongliana po chu lo nui main zalnga ma hnena taya inu te chuan dam tha mo hanti in zalnga ma po chuan kapa hring hlei kan ron ban tlang tamai sia engma soi chiang lovin kan ron kalani atia chongliana chuan zoi saphian ipa em ni in thil ti dan mai chu tina hoi kual vela lalin chunga chuan kai ru male vaite ate ho chu an ron luta an palian na samai sia chongliana tan po azam om talek lek hial mai rang chila chu ding ta hluain alal puan ba chu a han siam rema chongliana hnena chonga ikianga mi te khanau pang a takan ni kha amol zok kha ka fa pa nia tin akianga mi kha I hriat tak angin kanau kulunga fa pa ni kha atita chongliana chuan choldanga chu mel rulin I va han a mai tak vemole nangai chun zong po fing zokang hanti deuh hlutin lalin chu an chua san le taria lalin panalal nu sai tluang puiron kalmek chu choldanga chuan lo hmuin khalai nu mel tha deuh kha khonge kalitum hanti in sai tluang pui po chu a phu zuka ava hoi pheizat chule choldanga chuan anu chu lo nui senin sai tluang pui chuan taya engtingen lo thlem hanti in choldanga chuan thiana kanu ni hi a mela thatero atia sai po chuan a fapa chu pan phein ipai betoem atia choldanga po chu lo bu hmutin sai tluang pui chuan ipa chuan a hril to chem atilea choldanga chuan alu thing narin a hriat lo thu a soya sai tluang pui chuan taya buaina in nei mai thei ipa chuan nang hi he buaina chingfel tura tir chua che atumin ka hria atia eng buaina mo lo ti thuain lalnu chuan ka hre chiang lo ipa ila zot don nia a ke hi kalo hril thot cha ipa hian min zil le don ani hi ui o ti na muya hup zui choya lalina chuan lut zui thuain choldanga chu anui deuh tuta zalnga mate in lama chuan kalin konga an kalai chuan mi pakhatan tok ta hlau mai zalnga ma chuan choldanga chu pot thutin an kianga thingkung phen a chuan an birua thingphen a chuan nui deuh tutin chongliana chuan a thian te pahnih chu azong kual vela a hmu mai lo khongen lo kal le man to a hanti he hoin a hma ading tlangwal chuan chongliana chu a chomel vele chonga kongen ta che imit jim wang khan I khommu a fialo phaim ni
han ti de ulung lungin chong lian a chuan ka ti pal der ani hi le lo ti in thu pha a choi thuaya a ma ding chuan ti pal ti le ringo thian engma asiam tha theilo ka beng zok don che moni le han ti lung lungin a phun zui bula angal chu tuai zui vatin chong lian a khan a thian te a zon na lama thang bo yangal alo chui pe khelo ni chong lian a chuan iwa thin se mem bok vemole kati pal kati chu ti pal ti hian a thoi dam ta kati lo kati lu yani lo thu ka soi mai ani han tiram makin thang bo ya chuan de dei i voi bom ka pen main kiang thuite atia chong lian a po chuan a ma ding pate ve tak mulphur che fashan mai chu han en le thinin anuya zaru deu nui deu tut chungin akal pela thang bo ya chu hoi kir le thuain inuya zakhang lang elo asaka bum hetat chero han ti ba deu nu a in chong lian a chuan engi soitum na nge ti na hoi pheya thang bo ya chuan shingle pasal tha thang bo ya kaninga ye han ti deu langin arola pechle chong lian a chuan ka oi uklove ti ina in her uta thang bo ya chuan nang khual wal khan engai oi lo ngot pasal tha thang bo ya thu soi oi lo chu le choi theina ani asin han ti le in chong lian a chuan nang hi i hui phai deu moni le han ti supin a soi zoi le na thang bo ya chuan a lo hre pha che hiau hui phai min te lo tin chong lian a ma taka chuan avadinga thang bo ya chuan chet la thutin chong lian a chu nek maya han tuma chong lian a chuan a kut chu lo man sakin a hnung khir zuya thang bo ya chu pom nolin an pia dewa chuan a the pheya thang bo ya po chu in per tho nalin heu shingle pasal tha min va tham lo em ti ina in hum seka tran khole atum chu ama ami kha mutur alo om tolo chong lian a kha thing phe na biru in ama hriat tok la khian mi pa ngai phazan lo ani nge yang khonge mo kan mi mol pani chun om le ti na hoi kual vela thang bo ya po in khual wala mu tak lo fa chuan akal na tur lam pan chuan akal le ta choldanga te din na thing kung kiang athlenin ading thuta zalnga ma chuan an mani aron muta emotin chua maya tuma choldanga chuan lo dangin ngak le lok teang atia thang bo ya chuan alu thak lo pui chu hiat nu in enge ti ka tum kha ti ina ngai tu avung vunga choldanga in sum zo to lo chu a chuak phe tang nge thang boy te hlol cha chuan inu ta khola michael da yamotia ilo kirle ta chuan mi te han shil ve tur hiania atia thang bo ya chuan zal nga male choldanga te a han mu chu a phu deu zuka shilna hun pola omlo nichin deu khan khuwa karon lu deu chawani ka van duai ve ai nge ni don ni ka voin ni man renga fu thailo hela ka ti tur ber ka theng hil ta dai le ngala khual wal to lu tuk wang mole han tinua nu in zalnga ma chuan thang bo ya chu pan phein ilo lian to hle mai a han ti thlaroka thang bo ya chuan izak chai na nge khati te amin ti in zalnga ma chu a han ngok deu soka choldanga chuan ti turi hriat lo chuan min lo zui phot mai te ti in zalnga ma te in lama chuan an in zui lu ta in chungan lu in chong liana alo om to zalnga ma te in alo zot hialo ni chong liana chuan kha mi mol kha engai lo hruai tlema min ti kholo zo mai do na sin atia thang bo ya chuan a khang lang chuan heta ngei lo ti mi ina anei tu om lo hlanin an lu ru do ngayam ni veng mor lama thlen in vazong thuero atia zalnga ma chuan thil om zia shilfia ta zokin choldanga ero vaibel pakutal talin ngai tua engemo nei ti hriat takin aril ru alo ko meka chongliana ero pasal thati taka uber chanchang ani poka thangboy ka hmutir che khachuan mi pa ngai phachi alo emo kalo ti che
min hrethiam hram aniang chu han ti in thang boy a chuan eng tin ani han soinon lete tin a ding leta ura zal nga ma chuan amak tun thin I thin sia thi simte zamuang pasal tha huai sen ani hi avor nek mai tur che nia ka chan hlek lo wang che thin sia thi sim the ani ti hre to te atia thang boy a po chu in sum le ta zokin dam dap hian ni take kapi po khan min hril na sa te sin kalo ti le hluk thin kanu zek zok khilo mole ka tet lai chuan zaidam tak kani ve thina nima sela kanu hian mi zaidam chu min an zuam thin nang phe chu I pate hle le ngala ipum ruwa en hian ilian don lo ti hriat reng ipa la khon bol alo ni vele zela thin sia thi itan chuan dam kho chua theina om chuna ni min an hlau ve de wang se zaidam phe chuan zai kai don lo lutuk ti in min hril thina fadang an nei talo bok nen min mal khalta kanu chunin ka thin a cheta deuh thina ni atia choldanga chuan inu chuan a soidik chiani chu lo ti in anui suk suka chonglian a thung chuan mai maya mi pafa chu a hun taka kan che chuang mai turani min ti buai masa ani lo chuan ka che chuak mai turani lo mi zaidam te hi aruk takhian an hlau om berzo kani atia chonglian a po zal nga mate in a chuan in ngat zuin kulunga le kai ru mate hi an lalmual an kil ti ila kan soi to angin hring hlei kho thar kai na mun hi hring hlei kho masa ang dewa din ania lalin hi fal de uhleka omin mualkil upaten an hual chuaka mi puinol pui inero lalmual hnai lutuk lova an om thungani mi pui in din na le lalmual in kara hian fal moi tok takin zolbuk om zenei takin ading boka lal in atang hian zolbuk alang chiang hle bok mualkil upate in din na le zolbuk in kara hian in lian tak tak pangala ya dinga chung ina chuan keimi te kha an kho sa ni huna herliam ve zela kai ruma le keimi dang te chu an landan adang lam lutuk silova mi puirin hlel an kai palang ti hlavin mi puite hmuwa an in lan tam lo hle mi puite po hian an pasal tha te hi muan pui hle masela an mutam lo hle a lalin a loading fal de ubok nen khon bol te la kam tam lo chi an lo ni vele zela rang chila ero keimi ani na chu sak ani atangin akum chirpo mishing te ang lo ni ta bokin alu a chuan kel sama tro ve tanuala zanania rang chila chuan chobar lain choldang a hnena taya zanin chu chuak lo la kaduni iom lo hlan khan thu poimo tak kan dong nol maya chu zanin hian kan relanga nangpo itelve angai I thian te ero an lo telve arem don lova nakin lama idu chuan ila hille zok don nia atia khon bol te po chu rei lova lal in lut khom le ta hlomin fiam thu nen an rive hlut hloma lenglen ar akhuan nu a rang chila chuan o thian zui khar kharin zanin hian kan thulo rel to sa kha kan pot sat to dona kan hriat theu angin hun engemaw chen liam ta khan kan kho hlui hring hlei lo chu hnum tu anom ti kan ria ani na taka chuan hril hriat kan nima zok ome katlangwal te ka bi fiatir to nge a an thu soi te kha adikani ti kan nem nget thei ta bokani nima sela engma ti lovin kan om taren rona mani khan chin bi turin ka pasal tha te katir chuak le a an thuron thlen hi kan bo zui thuai po angaya he thil ching fel tur hian ka fapa hi tir chua ka du ti kha lo hreta ila engkim ani hian ron ti chiang sela thang atia choldanga chuan kapa aeng thu bera chuan mo min tir chhui tum tak lo ti in rang chila chuan kan kho hlui khi nang chuan ila tlo lo mai theya kan kho hlui khi kan chua san ani chialova hun engemaw chung kan chua san lai lok mai chawani nima sela rum zial lamin lu an ron tum ti kan hre chiang thei ta in pon lo sakhat deuh vek to hi lo ni ome chu kan rem ti tur ani lo khi hmuna khian hring hlei ro hlu engemaw za kan la hnut sia
chung te chu lak son thei an ni chi alo bokani kan tan chuan a hlu hle a kan ven hi mangai don ani naktuk lam hian i du hruai chuak ta la atlem bera som nga vel tal tlangwal hruai chuak la a tul chuan in that fai vek tur ani lusei mar lam rama kholian ber kan nia thangkhat lian liam ta a in dona thlenga khan thi an tam em em a chu chuan ngong la nei chho zelin kholian a ding meu to lovani rumzial lam khi thangron tlak zel an tum ti po a chiang le ta viau maya hun masala malal te kha an thi zo to a lal thar nein kan lo in rem na kha an theng hil zo ta ti po a chiang viau mai kan rama lu nga an ron tu mania chu mai ni lovin kan khuwa ngai chu lu an ron tu mani chiawral thlengin in nor tom tur ani engtika ma an ron kal ngam le to lo na turin ma in han la don tinani ber chu atia midang te po chuan an veizong chu soi hovin thangkhat lian zet liam to ma sela hring hlei kho hlui hi an rau san lova akhat moi to ka to po rengin he muna hian kirle po an tu mani zana rei ma in cholda nga chu a thian te om na lam panin akal ta zalnga male thangbo ya lo in hial chonak nakin zolbu kan lo pan me khelo ni an hnung deuh chia chuan chonglian a po chu akal ve boka cholda nga chuan khala inula rima fu vak na nge ti na bia zalnga ma chuan fu lo kan thangbo ya hi amita dela ningat mai hantilang langin thangbo ya thung chuan nilo in hre thiam lo wani kuai khuan min mangai ti ka ria abak eng ma om lo atia zalnga ma chuan i chiang meu mo kuai hian eng tik lain nge a mangai thu alo ril reng reng che i muang khan soivel anen khan an in huat lo mel hle khamole hun tanga po an lo in lom ton to thina nakina hian idin mun a chle mai turania atia thangbo ya thung chuan min mangai ti ka ria amin meng te kha ilo en velovem ni atia zalnga ma chuan por fe hian entereng mai chu tak chu imita del nani atilea songliana chu lo nui ru in eng phei zonga soilo thangbo ya chuan palai ka tir huna chu ni hreve mayang atia zalnga ma chuan shekhopang kan la hriang imak ti mel po kan mu tel nge ka ring atia thangbo ya ero athin chiat a chuak le don ti hriat takin amit meng adang ta daya nang hian min it si kani kuai khui lo du ruve rangem ni idu chuan soi mai ro ka kalsan em emang atia zalnga ma chuan thangboi mol cha hle su khu tiang ang meng zim si nar bong si toy box si khu engwangot chuan mo ka lo du ru kang i thian kania ka hril ve mai mai che ni hi lo ti le in cholda nga chuan a thangboi engpo ni sela beidong hlek suang che nulale savathlok lai te chu tu tan po be se an thiang ani lom ni i thei to pi chuanga a thavek mayang lo ti in chonglian a chuan cholda nga chu pan pheya heti lai hian zolbuk tual an thleng to a tlangwal then khatin meilo chemin an mei che chu an lo kil bial deuh lai boka leng honar ala khuang lo dewa tlangwal te chuan chonglian a chu lo mel le zau zawin buan an chak lutuk lovani ti po a hriat thei chonglian a chuan a eng thu a chuan mo lalina iom ve angai tak ni tin cholda nga chu zota cholda nga po chuan a naktu kemo nakti phi chuan khuwa kan chua san le angai mel kan kho hlui khi ka pian na mun ma ni sela kan chua san na arei ve deuh to a akal kong po ka hret chuang lo nima sela chak po I hovin lua tumin an lo chei hnu mani oma chung vel han thli thlai tura chuak turin min du ani atia chonglian a chuan chuti zong buena in tran don ani ngat mai chak po ho khian min nek an tum le to ti na ni chu en liam mai mai chi ani don lo top mai kati atia zalnga ma po chuan midang hruai tu mem ti na zota cholda nga chuan tum chialo kan pali hian kal tamai la kalo ti deuh kapa kha chuan tlangwal som nga vel hruai turin min ti takna
tamin omzia a omdonin ka helo atul tak le kan zinga pakhat hi kir le mai sela ai nga ma aral pui phiara phiar kha tulin ka helo dewani atia chonglian a chuan ipa po chuan ati sual than lo faterin to khi a har ve boka tin palthu hla angai tua deuh che poni mai theile atia pasal tha chonglian a hi a chanchin kan la soi tam lo hle a tlema zong hantar lang le donila ani hi kan soi to angin zamuang pasal tha ania atet laina pa hian aboral santoa anu le afarnu ne na khosave in zamuanga ani aya huaisen an omlo anti hil thin khania asana nun san hanziremo anei sanlo apian kenani deu mai kumnau pangte ni chungin rala ma chon nual toa ramtang rualani hian an then om khuatanen buaina nei chovin pasal tha billu tapo alo zuwa toni kha choldang ate ero anlan ang ain anlanau panga anril ruput mangte po alapui tling tok lofa chuti rualin ani ero sang chila hian athiam engkima sirtira tungelani don enge alama chon don ti a hrechianga kong engkima kai suain apa ne nero anmi zia ain person hle ani sang chila hi tong tamlo takania ahuna ero rorel thiam takni in atong chuachina tu main an hnial zui ngam me tolofani soldanga hian pian phunga apa chun hle ma sela ami zia ero anu achun hle zoka saitlong pui po kha miril rutluang tak ngai tuana mang thiam lutuk lem lo kan tiang chi khania tin sang chila po hi mahun thui tak ngai tu ngai lo ni in tun hun poimo ber ti chi kha ania ani ero ahun tonin azir talo kan ti don nge ni fapa nei tak nuwa afapati tur ashil lok na samai boknen mahun thui tak angai tu ata chung wang te po chu anima na choldanga po hi ahun main acha sual pal mayang ti a hlavani choldanga hi zalen taka omdu mi ania mo phurna lian tak anei ti po in shema sela minaran anganun vea pangai taka omve hi adu ani deuh ber mai hei hian mahuna poi ala khoyang em ti po a hriat lo chonglian a po hi te chelo tak ania choldanga le zalnga mate kianga ero alang te hle thung mai hriam lam lek lek ni in khabesei lam hret hiania mulnga chi ni le zelin tlemina dula kir deuh thung manlai huna hian tlangwal te hi an sak tha ema tunlai hun ne na mebel chi an nilo lir thea om lova ke in thui tak tak an kal po hi tam tak tan chuan suang tu athiam phak pialam ani zingania choldanga chu lei kapuya ding wang to in apa lo tho chua hun angak me kani reilova sang chila po chu lo tho chuak vele to in afapa ngai tua bing nei ti hriat takalo ding ngoi reng amu in apan phei thuaya taya in chuana turilung kham deuem ni atia choldanga chuan kapa tlangwal tam tak ka hruai chuak ani zongin minlo hmupal theya anlo fim khuru hle thei ve bok ti karinga chu wangin ka thian te hi ka hruai chuak masa anga poimo om tak le atul dan angin kholama karon kirtir mai don nia chuti ni lo chuan thila kal fu lo ve pal theya kan fim khurma sakangai donin ka hria atia sang chila po chuan khalam kha chu i thu ni sela hero i hre don nia tol huna oma bo huna om nga ye i hnelo na tur in do na tel lui tum lo la hun tha ngak zo kang che tlan chiat hi doi zep na ani berlova zia kan suin kan khingpui kan tha don emo kan be don chuan kan tol hnung masathin ti i riat kha hanti dap dapin choldanga po chuan tuk chuan bar khamlama khuwa hi kan suasan mai don em ni kati deuh atia sang chila chuan i thian pasal tha kha mi huai sen takani ti ka hria zalnga ma po inawania ani ero kangai tu lo apa in min sil to ramlama nun chan alo zirpui na sa to hle ni ome
thang boya ero pasal tha ani lova alian lo hle a achak lova achapo hle bo a huai se nang ti ero karing nima sela ani ber hingai tu omani ti hriala ka hril fo to cheng khan ven him turi nei chung chu ichet abuai thei ti hriang che I thian te ero I tlan san ngai tur ani lo atia tuk chuan par khama kot chualam panin an chuak ta cholda nga hian fei panga zet akeng chuaka atiang ero akeng reng thung silaya keng chuak lova tin chong lian a po hian muzuk fei pakhata ne ya achema ni le deuh mai bok zalnga ma po hian fei panga akeng chuaka chempui lian thatok tak keng bokin thang boya ero chem hriam lutuk lo ti hriat tak le chul hnum hlo lo tak ti hriat tak chu akeng chuak ve a nima sela thir hmor zum lian lutuk lo kut pha chen vel le ka sei hi akeng ve ran thunga chuero a thian te hian akeng chuak ani ti an hrekher lo mai thei he a thir zum hi engtiang chin nge a man thiam ti a thian te hian an hrekherin arin om lo cholda nga chuan an kim tak nuwa thian teu kan kalna tura hian kan mel ma te an lo om mai thei phim khur takin kan kalanga kein ma ka hruayang ka zain ngai zel don nia atia chong lian a chuan e khai upa ber ka oma ka thua fing zo ke ka ti na ni hau lovin kein ma ka lo hruayanga ti dan ture ro atla chopin kan hre chop zel mai tura ingai potang atia cholda nga po chuan a hnial than lo chong lian a hi tlangwal pa ngai ni to in cholda nga te ho ero tlangwal tuai tir an ni deuh maya tin kan soi thei hil hau lo tur chu thlasik tum ni aliam le meu chuan rang chila po in keimi ani na anei kir le to dona chutiang bokin mungkin a po hremna atorna ata azalen to dona keimi ani let le to don ti na ni kan soi to angin ani hi no chu ani ya ngarbonga khan azui chu ka nei kha cholda nga te po chu man mo lutuk lovin an kala zan ni an kal le hnuwa puk pakhat an thlenga chulai hmun a chuan an in ngat don ani chong lian a hian hring hlei kho hlui pan na hi alo hra hlau maya kong tluang pa nga ero an zo ta chi alo thung tlemin an kal kual deuh tina ni chu me an chep hlua ven thon tur nein an in hre lo nge ni don ni an thla po amuang ang reng hle mai thang boy a chuan chong lian a chu mel le zau zau thinin aril ruwa enge om ti po hriat mai a harsa chong lian a chuan chu lo hra thiam thuain fiama chak ta tlat mai chong lian a hi ami zele lam kan la soi ngai lem lova fiam thu du ve tak ni in a fiam thu mai ba ka zo na zo deuh reng chi hi ani thina a thian char thar ta kiang a hian atal tam ta dewa atlang nel chho ve don ni poina lang chong lian a chuan thang boy a chu vamelin engwangin nge kan hnung lam hi kan hmu thei lo a chani hriam atia thang boy a chuan ka hrenang chana omem ni lo tin chong lian a chu nui suka chung te mai po han hriat lo ti in deu so ti hriat tak hian anui veira ra boka thang boy a huat to katling hle mai thang boy a chuan chu tiang zona mol mang lu tuk chang turin ka chilper kauya lo tin chong lian a chuan zoi sup hian nau pangpoin an hria sin le tin anui le ra thang boy a chuan a chan na tur chu han ngai tu in a hre chuak zo mai lo ti ngai na hre lo mang ang to box si chu zal ngama avamel taringota zal ngama po chuan engwangin nge kan hnung lam kan hmu thei lo ka hrebik lo tin a chan na chu chong lian a an zo tamai thang boy a ero hre si lo in ti hre om ang tak hian alo om kual vela cholda nga chuan a chan chu han soi mai la mole thang boy ai ti mang ang lutuk don lo tin chong lian a po chu anui to a chong lian a chuan o chung te ngai tu va ka ngai em ni kan hnung lama thil om kan hmu thei lo na chan chu
tu mai nung lama mit kan nei lo wang mai mole atia zal nga ma chuan awa ho ta mai o lo ti in thang bo ya po chu howa ti lu tuk nge ni don ni anui chuak ve ta hoka zanan mu a atuk mai chu kho chu ngan lu hun anita an tluan chuan chon hu thlang hera sing hlei kho hlui an lu to don ani cholda nga chu a in leta jinglam kho war chian ma deuh chuan har chuak lolin amu mang chu angai tu kira hun danga po chu tiang mu mang chu alo nei to thin ti hria in atiang chu a han ban thuaya chuta amu manga thil thleng te chu angai tu kir le ta vek bok a thian te chu kai tho chi an ni angem ti a tha thiam mai lo an me chem po chu chom nung thale in munna na tlai deuh to a me che kianga chuan ngoi rengin a thuwa amu manga thil thleng chu angai tu kir ani chutia a thut ngoi reng lai chuan chong lian a chu lo harin cholda nga kianga chuan a va thuwa eng chuan nge ti har che ti in a zota cholda nga chuan zep chi ni in a hrelo nge ni don ni mangka nei pekalo mole singlei kho hluya hian tuna rum zial lam hi za chuang an omani mai thei atia chong lian a chuan imang mai ani don chu mulero tu te mo zong an lo om nge dona buaina neu po kan tong mai thei mutha dam kha thanga ye lo ti in cholda nga thung chuan a tiang chu chong lian a lama chuan lek phein he tiang mor hi han sel wang te atia chong lian a po chuan mak ti deuh ma sela tiang mor chu han sel ve ta bokin atirin engma danglam na a hrelo ni ma sela chel wang nuwa cholda nga mu mang ang chi chu a mu ve ta mai kha eng thil nge ni ngai tina har chuak zoka tiang po chu tha thuain cholda nga chuan kha thil khan min ti harani naktu khian thi sen tam tak aluang nge don ti ka ria atia chong lian a chuan ruang tam tak kara thi sena bual chu ani mai om hian lalmual lai taka khan iding ka mu ni ikut velamin itiang hi kenga iding lamin chemi hum thung pasal tha pakhat ni nge tur lu po ikut velamin i khai tel bok khamo atia cholda nga chuan chu ka du lo ber te jinga mi ani nun na hi a hlua kalak sak the ani mai thei ni ma sela ka pekir le thei to don lo atule ro chuan tim na kanei hlek lovang atia chong lian a chuan cholda nga chu mi big tak ani ngei poring apian phunga reng hai rual ani lo chuti mek lain keimi ani ti a hrelofa mihring te a ina le tam takina chak zo kan ti po a hrevelo chung tlangwal zarual te meu cholda nga kuta an thutur chu oi har ati deuh nge ni don ni mumang le takram hi chu ai nang lo fawania kelchal mangman an ti ero om ve bok ma sela atakram nen hi chuan ai nang chi lo deuh thin lungai du su hela khowar po nai to a tuk thuan tur i boi pui don te ang atia cholda nga chuan he tiang hingun takin han en sinte atia chong lian a po chuan cholda nga ken reng thin tiang chu han en sakin akut hlei ken satlia ve mai a khan alo ngai saka tin cholda nga tiang hi en thuak hi chuan tiang satlia ve mai ni in alanga ban rek tia vel ni in a hmor lam hi tlemin a cha dewa thingtlia ke moti mai tur hiani a hlui hmel to hle boka ol sam taka ultlia mai thei tur hian alangani chong lian a chuan he tiang hian danglam na taka nei ani ngat mai atia cholda nga chuan muang le a kel chalani kha muang le a hi chu i hriat thiam dan turin mangsiam tu ani thil lo thleng tur ni lovin thil lo thleng thei manglama min ko mu ta thin ani kha tiang kha voi duai lo chu kalo mang tang kai to kanun na po a chan him fo to sin han ultli atum sinte atia chong lian a chuan ol sam taka han ul maya han tuma a hlo cham chiang hle atum non le a ma a in a hlo cham chiang ding chungin han ultli atum le atha a man na sat le a hlo cham chiang zuale moti mai tur hi ani to zo kani
chun zom zel tu